tuna hianin kan Christmas Bawng in sak Lazami khua kan Christmas grip an tia sap trong chuan chumi chu abi chian a nei chin do ni hei heti hian kan sa a chunga hianin khua terute lem Bethlehem lem ang ve deuh tur kan siama chuan voine hian kan sa zawa kan chei ball zo to a ei decoration kan ti ribbon te po kan han tar moi ve a tin star te le light phezeu zeu chi an tiang te miniature kha tiang lai zong zong te po kha kan da to a amar su lightning electric lampang hila fellow wangin du tu sai la kal tlong thei lawa amar zu a chung a hi chu kan zo to a hetilai kan hmu var ter tor khu vaimim chi ania heta chauti ri kan tu amar chu du thu sa me an chau chak lo hi wang hianin amoi tureng la moi zo lawa ti hian kholem kan siama ti hian kalkong te kan tia hei abong in ta khajet lai hi ni a marle Josephan ran to a amaro chu Christmas an ni lo wangin isual chu kan la pian tir lawa isua statue lam chu kan la da lawa ni tin ti hian beram veng tu te kan da a beram te he ta bong te ti khan sabeng tung khatiang thang khang kan da a kan rem fek to a tin he tlama hianin sabeng tung khol khaw tang ron kal Bethlehem ron lut tur angin tiang kan han da ve ngei boka chuan ti hian grass se kan pha then lai lai a an thena turin kan tia anhung lam khi bu kan chin kami kha du tu samen a chau thei lo wangin du tu samen a moi lova ti chuan kan la zela ti hian tian a lan dan chu ni mai a zau tok lova zau chu amar chu ama to ka chuna kim ve bi chung kan hria ti hian lungrem te kan han siam ve a pangpar lo omsa ang roste le hetiang kumtluang par kan ti te hi kan pot lem lawa ani na ang hi kan hung ve thing le manga te kan mang a ti hian hemi a hnung lam a poten kalkong so alom phei zel ani ten he ti hian kalkong kan siam a ti hian somi avar tur e vaimim chi so aron to huna a hring dup dona so lai so atimo em dona ni ti chuan tin a hla tang an thlir china ti khan amoi ve em dona tu na hian cha kal thai chan hian en vel pe chan a kal kong tak tak po a viawa tian na en dona Audio Jungle.